chibai le vek ule Christmas le kumthar vok feta kan han re deu wang fanga tuna chuan ahma angkhan video te po kan nei jing le thei tura ngaila ngai thatu zong zong te kumthar chibai ka buk fe ka chu July ni li kumsang khazakwa somkwa pali ni ya Wisconsin a thingtlang kho pakhat Barbuwa chuan veng chunga inti hlimna azo hnuwa kumsom pali upa Christian Steiner chu zandang zong aya main khumlama amuluta apa chuan zandar somvela chumdanga ati chindan bukin afapa muhil chu awa enfe a Chris chu tuitaka alomu thelawangin apa chuan achwa san le maya mahse atuk singa an han thau chu Chris chu ina alo hau lo maya hun engemaw chen an nga hnuwa po aron ho thei tak lawa chuan achung te chuan thil diklo om nian ngai wangin police nena mibo angin an report ta ni an han en fia chuan thirin hlel an mut nual maya amut pindana tukverdar thlang chu zai chhia tania in pon lama chuan Chris ke hniak aya lian dai phekhok thla chirkai lo oma in ruk bauna ninge yin alangani mahse miswal chu choizoi tur omlovin ahnu atop mai sia darkara liama Chris chanchin shia turom lovin nia liam zel boka police te beidon to nu July ni soma chuan tuichunga Chris ruang ronlang chuak chu an mutani ruang chu alo cheto hle maya athi mek lain tuya pai thak ni na chiata tuiha ka thi ni mahse tuya pai thak ani ma hian achunga enge thleng ti shiat a har sa to ni yin pathologist te chuan an soyani Chris tatina finfiana an mutangin Chris chu rukpau ne nge ya alana wangin khotlang mi puite chu andal khel hle maya police te point mala ve zelin chuti rualin achung te point an thei ang anga mala yin veng chung mi puite chuan shiatan nei le nei lau zotin an chunom te chuan an veng chunga chuan rol thar chimom zet mai midang ti du da sha tak le fiam thu tho na mangzui chin Joseph Clark chu renhel umber turani thu an lo soi hloma police ten hena po hetiang che hian soi to ma se Joseph chu poi khoi tu nge ani ti chana tur engma umlo wangin malak ngai na waka umlova ti chuan case chu bo zui ngai na umlovin adai tial tiala kumkhat avei nuwa chuan Barbuwa chuan konile Donald Phillips te chu an fatenen Barbuwa mun ron kwarin an fate zinga kumsom pathuma upa Therias chuan skula zom ngala July ni somni pariat kumsang ni panga zana chuan an chung kwa chuan zanria ekhama movie en ena ta chu TV en lai chuan lo mu hilin har chiang lo roi hian tu emo hian ronpom kang hian ani chia chumdanga po alo mutluk chuan apain akhuma amut feltir thlap chena wangin makti na ane ngai lem lova amit chu mingria rayin amut pindan mutura ain be seidan lo takin an chenom te in pona chuan alo omreng maya ama lo pomreng tu chuan leya ngatin ina chuan zoi lu turin atia ta chuan makti takle lauru tak chung chuan ngoi ringin azui ve maya in chungan lu chuan chu parwangam chu a mu theita kumsom pasari changa kumsom pariat borvel a u chan pa ani tia sha chuan athla amwang de huaya chupa chuan in chunglama zui chho turati hin tat puin azui chho vele maya amut pindana alu chuan mut pindana chuan karlimna tak tak te magazine chanem tak chercha kom tak tak te lawomin tat chuan kadeu ho hian a thlek hloma khuma an pani chuan chuin thok le khata chupa chu ding hluain a mel chu thinjim melin ain thlaka chuta te chu khuma bo bethutin a beitamaya ta chuan swale tumma se a aya pumro lan zok le chan muncha zok chu a nei meulo miswal chuan theta ke dinglam chumanin a her tawak maya a keru chu ari deuh chota nati emawangin beile tumna a nei lo miswal po chu tol hnungin angai tuana a boy ti sha takin
mai chu akut pahniin atwai deuh thuak chulai tak chu tet chuan rem changa la yin atlan chethuta mahse a kheimit le a kerek borvel chu a rutlia wangin a duangin atlan chak theilawa kailona chuan tlan thlain chauka biruk atum chu miswal chuan ronnang chingin nunglama tang chuan botluin aban thachak tak mai chu tera che theilonan a ngonga chuan a chuk tua run maya ti chuan ta chu chut khomna pindan lama chuan a hnuk pheile ta ni heta che hian ta chuan ama beitu chu za ngai na nei lo minun rong ti a chang ta khop maya amal puiru dinglam le a kongru ati tlia sakleya ngai na shelo khopin ta chuan na twara ti chuan ni khwa shelovin zui ta ni ani po amu hil zui ve ngal boka tetero mu hil mai lovin atlan chhona kong tor omial takin tin a hoi kwal ruaya mahse in chunga a mu thei zong chu bolhlo in che khom le thomna suk tur in tiang vum urbak an nilo thutlenga changa a thoa chhona kong emo ama in phenna tur tal zon tuma a in bengkang tur chu a kheimit bulbor tliak baka amal puile a kong ru tliak te wang chuan a che theilawa na tilu tuk chu mo bethlopin a taksa te chu a khur ngot ngota riru harvek taksa thunun thei selovin zan chu a mang liam ve ta ni jing khwa alowara ta chuan ama ru bau tu hna chuan anu le patabiak a phal sakem tia zo chuan chupa chuan te reng mai tia lo chang warin telephone chu a pe ngala beisena sang tak ne na tatan anin landline number chu metin phone call in ring hun chu thodep te pinanga ka mahse thok le khata ahnung lamkil khata changa mi panui rikur kur asia chuan a beisena chu a baule ta vek mai miswal pa chuan telephone shui chu a ma dai achang to khan alo zai chum hi alo ni ta chuan ti thin urai chuan a chian anga chu a fin thak zo kang tin angai tua ta apa chuan kongka chu lokikin lo chan chuak se te hlema se a chung te chuan an chinom loka khungbeh ani ti an she ve der box silawa te darwa manang chuan darkar ni chung chu chianang main tv enin anin koma mahse thok le khata miswal chu ding hluain te chu amel le tarun maya chu mitmeng chu te chuan a hailo na sa are ru chu lo na in alwa khat ngala miswal pa chuan a ngai sak dona amel chinang khan amel le thlata tin ni chupa chuan ta chu pulopin in chung pana kailo na chuan a chhau puya a khuma ngatin neliam ta a khoyang cha khan a ke veilam zo ka chuan a her sak le ta ta chuan a thei anga dan ve tumin a konga chin chunglam chu a tikang ve na sa hle maya ama beitu nung te chu rem le rem lo chuan an chum sak ve boka mahse akeding lama hliamna tak anei sa to wangin chupa chuan deriam taka phi lopin amaya chuan lukhamin anor beta a belet luyani chuan a hnung chang emo a ngong ru ati tla saktur thuin awawa te chuan a hnung emo a ngong ru le zera tlia lo nan tin na ti chung chung chuan a keru velam miswalin a swa sam chu a tuar le ta thlok thlok maya adu to ka asoi saknuwa chuan chupa chu midangang da in a le to zehni mai ni lo ze thumla ya nei ti chu te chuan a shiat zom ngala darkar engemaw chen ngai sakle ze thum na yami zemak tak tak atun no chum kha chu rubau tu chuan te tan hena chuan ina chwasan lok tur thua shila a hnu dewa te chuan in hnuai lama chauka ni maya a hria ta chang chuan thoma she theita a miswal chuan tu emo abiania shiain chiam taka angai thlak hnuwa po in chunga chuan midang anom ve om renga shelawa ti chuan ta chuan ama rubau tu chuan khoi emolaya phone man tlak athuk ru nge ni ya ngain phone a thu ruk na chu shiat nge tum ta a inrin zanani ya miswal chu in changa chwa tumin a chwa main ta chu atlan chwa theilonan pindana bok chuana kal khum leya
ina chua san thom chu ngai thlakarin a chuak fel ta mo tia chuan te chuan a chakna zong zong som khomin khumachang chuan lum thlain chuata chuan naute bokwa kang maya bokwakin kailona chuan bokwa ka chuk atum ta mahse a hliamanat ema wangin a hlo cham chiang hle ina changa a chhualo chuan tha ani don thautia infuin a huai sena zong zong nen kailona chuan a lum thlata ni anatur chu ana mailo poka hun engemaw chen chu ni khoshelovin om nge ya a harle chuan chaukalama bok chuan bokwakin phone chu zonatuma mahse chuti lai tak chuan miswal chu abial nu niom tak nen chuan ron lutin chut khomna pindan lama chuan an ti chu ngoi ringin angai thla a engengemaw an ti nuwa abial nu chu hoin miswal pa chu chaukalama chuan a pheita a chhuata tet lo let renga hmu chuan miswal pa chu ameng phok na samai akeru atliak to chunga chauka a alo thei chu makati ti hairwal ani lo hetia tatan harstana le natna men lo ato la hian a chung te chuan te chu an chung le khatenen omna chin ngai venin an zong rutowa an inala teta ruk bona nu manio mangai tur engma hmu turom lawa makve deu tia soitur chu an chaukalai chanlama an ti en ngai lo eng chu ani mai si pathian ni alo in her chuaka teta bawa changa darkar somni pali aliam nu chuan achung te ngai thatolo chuan police ne na bibawangin an report ta ni hemini hian ta chu zinga changharin zanlama miswal pain achunga athil te chu angai toileta tlan chua atum wang khan akena chuan na takin achum saka tlan chua atum wanga shemna hmashwai chau alani thu suin abak lom tur chu ahu phur ril ru hleya ama rubau tu hena chuan ama lo midang hetianga ati vele wa zo chuan chupa chuan anom thu suin ta chu ataksa en mai chuan adam rei aring to lo ningei turani alo ngai sak to dan le atha te ming chu amit menga huatna le nunrona mu thei khop chuan asoi piak maya tetaril ru chu chung ming asoi te chuan alwa zo lo aril ru a chuan damkho chwa tumna alian ta sau zoka ahliam te chuan ataksa chung lama chuan thitling siamin enkol ani watlo chuan thina hiala thlen theya ta chu vaideu roi toin abei chena nei chun miswal pa bial nu chu ronkal se ti chu ani miswalin asoi saklai chuan ta chuan chupa hnena chuan abial nu thomang tak a sha thu soin chupa chuan tukvera chang chuan pon lama bia mahse tu ma a mulo ti chuan ta chu soi salein a nuwa ta be se yang yin miswal pa bial nu thom chu aron omta a chu vele chupa chuan ta chu thomna bom close chunga chuan kal khomin te tan chuan chan han kho ngai na aum ta hau lo maya a hliam la chuan zualam apan zelti a sheve kur boknen akutle athuak tal ala nei ti ya infuin abul vela thilom de chu an en kola electric guitar chu mufuin in noilama phonom chu lak thei nge adu wangin guitar chuan closet kong khar chu a thei to pana chuan a vota chor maya ti chuan a topa chuan kong khar kalna chu a chu che thei ta a taksa a chak to lo nen kong khar a chu hong thei chu mak ati zok hiala aril ru chuan I chu hong ania tiin ama chu ain be hiala ni closet atang chuan wak chuakin kailona lum thlak le nge chu ngai mahse hemi chum hi chuan ti mei lovin alum thlale ta mia maya atlan chwa theina hun rem chang na hnung ber ani ti a hai big lovani ana po she changlo niom takin chokalama chuan bukwakin vanei thlak takin phone chui chu alo sei hlo maya shui chu han banin phone chu aput thla a ti chuan 911 a call ta ni police le ambulance aron thlen chuan
police officer chuan a kheimit ru le a kong baka amal puiru tliak chung le a taksa a hliam tam tak nei chunga aladam chu mak ati hleya ambulance a chuan paramedics te chuan te ta hena chuan darkar ni lekin 911 call tlai nga se chu chan man ani to lo tur thu an chila damdoina chuan anu le patinen in muin a thu soi ma sak ber chu rubo tu victim ma saber ani lo ti chu ni an mingero a shi thei to lova pakhat ming chu esa changa ain chan thu soin apa chuan telephone buka esa changa mingin chan chu a cher thladen dena Steiner ti ming a cher chuan ta chuan Steiner ti ming anom thua soya zanlai a chuan rubo tuwa rinhlel kumsom pariata upa ahma a khotlang mi puiten an lo rinhlel to Joseph Clark chu bara zo in lai chu an varek chhuaka Steiner thatu pokha ama nge yani ringin Chrisarwang chu endik tura phorle niya akeru an x-ray chu ta keru x-ray nen an han khai khin chuan an keru tlia dan te chuan in anna anga hle maya chhuai tlia ve ve ni yin atlia lam hoi zong po ainang chia boka case pahnia rin hlel ani taka chuan trial nei hun po kum khadati tlai ania chuti chung chuan ta chuan voi engmaza inzai ma chonin aru tliak te chu en kolania ta chuan damwata du chan lian tak chu trial nei huna thuche tu ta na standardin adu wangani thua soya athil ton te kha shet chuak lein thil thlendan le achunga thil thleng te kha soi chuak le don ma se a hlo thua soya aduang nge yin trial a chuan achunga thil thleng zong zong baka Joseph Clark kan ama chau lo victim anom thua shil te chu a soi chuaka Joseph chuan thil thleng te chu engma angai to chhuwa zo to lo thule aril ru a fim lo thu soin insanity plea adila thil thleng te a shelo tak takem ti fin fianan psychologist kai shwaina hnuaya psychiatric evaluation nei niin prosecutor Patricia Barrett thil mu chwa chuan jury te baka ama Joseph lawyer te po abara khai hleya fin fiana anda khomna beka jang chuan Josepha school notebook hluiron phorin chule khabu chuan Joseph chuan thil thleng te kha a shelo niya a soi kha do tani ti aron nem ngetani lekha phek pathuma chuan thumal pathum lo omin ta chuan zir chiang mek ka ngak theilo ke chung chang kha ti te chu alo oma hei baka hian mi panau pang aruk baule a khwai khem to te ming alo omboka heng zong zong te hian Joseph chu thiam lo chan tirin kumza lungin tang tura achung thurel ani ta a mahse case pakhada wanga achung thurel sak chu danglam theireng ani wangin Patricia chuan avoi ni na tan ta chu thushe tuwa chang tura ngen lein hemi chum hi chuan Steiner case a ve thung ania mahse trial nei ma chuan an be se lo takin thil thleng aum le ta Joseph Clark ka chena in fcha cheng kumsom panga upa Michael Hughes chu theta chena na kalin ta chu anunga sapel na selain akapa hetia a che chanpo Joseph le a chenom pa Michael te hi chan chata kania tata trial wanga Joseph a shemna chu lo ho ve hlein tata laka chuan a chian pa phuba la ka tu maloni mahse heti chung hian mitor chelle tlomve mai lo te chu in hliam chungin court trial a chuan ain lan ta thawa ti chuan Joseph Clark chu kumza dang baka damchhuak lungin tang tura achung thurel sakania tata en kol na sen so baka zangna domna $US makta duai somni pakha chu tata chung te hna petura ti ani boka tata huai senna le tumruna chuan ama chau in chwa zalen lovin Steinera tual thina case chui chwa thailo tura an ngai po chui chwa ni thei phain Christa chung te chu zona channa an mu lo tura an ngai to chu channa apeya anril ru shomna ta a chwa zalen ta ni tunchum video chu kha sung kha niya video te ngai nom iti zonga ni chuan min lo like in min lo share sak vela
channel te ingai na zonga ni chuan milo subscribe turin karon ngen che ni